Zalenna kan sual a, tunah michinah Pu Zauan a sawi tak ang khan he Hualngo ram kan din hi a hlawhtling dawn nge tling dawn lo tih pawh tumahin kan la hre lo. Zalenna famkim kan chan hnuah Pathianin a kan tana a ruat hruaitu tha te, mifing tak tak te kan la nei leh dawn a, chung hoin a an rel tur thir a ni a, tute mah hi indo zawng leh a tha ber thleng thir hi tuman phal lo ila, he kan ram hi buai sela, he tuna kan in epna hi lo zual chho sela, thihna te thisen hial luang sela, tumah a ram chhungah kan awm ngam dawn chuang lo a ni. Kha kha kan tawrh vek tur a ni. Harsa tak maiin mi ramah mahni in leh lo te tlansanin kan awm a ngai vek dawn a ni. Silai muleng kar leh thisen luanna ramah tumah kan awm peih chuang lo vang. A ruk te tein kan inphil zeuh zeuh ang a, a tuartu tur chu helaia a hmuna ram a hmun rama cheng te vek hi kan ni tho tho dawn a ni. Pu Mahnia a thu khilai khawthlir boruak chungchang vel sawi turin insawm ang. Awle, ka lawm e. Nia, khawthlir nena kan boruak chungchangah hian tam tak sawi tur a awm ang a, amaherawh chu media ah te a tak ngei a tawngtute interview na te pawh mi tam takin kan lo thlir vek tawhin ka ring a. A hmunah hian kei vawikhat mah he buai hnuah hian ka la phei ve lo va, ka la kal ve lo va. Amaherawh chu helaiah a hmuna awm kan nih angin anmahni biang biakna te kan lo hre chho ve zel a. Nia, he kan boruak tawn hi a pawi em em mai a, mahni leh mahni kan indang chep a. Tin, tin zingah kan sawi leh duh pakhat chu khawthlir te, rih khawdar te, a chheh vela thenawm khua zawng zawng te hi mimalin tumah kan inhaw lo va. Tun dinhmun, tun boruak a thlen chhan hi a khawchhung, a khua leh khua inhuatna inngeih lohna ni lovin eng eng emaw politic avanga heng boruak hi lo thleng an ni a. Thil ngaihtuah thui lo leh kan hma hun thlir thiam lo ten thlir thiam lo han ti ila mawi lo ni lo sela. Kan kan sawi tawh ang khan ah infuih pawrh vanga thil kal chho media leh media atanga thil kal chho vek ni hian kei ka lo hmu a. Tin, tun tum boruaka thil lo thlen chhan nia ka ngeih chu helaiah Hualngo ram sorkar angin kan ding a, chungah te chuan bike licence te siam a ni a, bike licence siam chungchangah khawthlir hi tam tak te pawn an rawn siam ve a, tun dinhmunah helaiah sorkarna chelhtu angah te kan lo awm takah chuan ti tura an tih te chu zawm ve mai ila tih hi tam tak an awm ve a, amaherawh chu a then ten an ni lam pawh kan ni lo ve tia luhlul lo chhuah ve te pawh an awm a, helaiah manna te an han tawh takah khan mihring kan ni a, tlawm lak chin te a lo awm ve a, chungte avanga heng thil boruak hi lo thleng chho a ni a, a fuih pawrhtute leh a thu sawituten Hetiang an tih chuan tihdan kawng kan ngaihtuah a ngai a ni tih avanga heng thil hi lo thleng chho niin ka hria a, tunah khawthirah te HRF te an ding ve a, a then te chu lo duty te pawh an awm ve ang, khang kha He khawthlir boruaka kan thil tawn niin ka hria a, tin thuleng vak mai mai avanga thil awm a nih zia chu Hualngo ram Spei hoin khawthlir kan hal dawn an ti tih boruak te khang avang te a Sipei chah lut kan ni, min ko lut a ni tih te kha boruak a awm a. Chutah chuan heng te hi tu nge a sawi tu ber tia an han inkhan Pu Puiten a ti tih te a ni a, amarawh chu an han inzawt kual a, tu hnenah nge a sawi tih hi tu tumahin sawi tur an hre chuang lo a ni. Chung thil te a ni a, ti ti leng vak leh mi tawngkam vel mai mai avang hian buaina harsatna te hi kan tawk chho niin ka hria. Tin, buaina tam tak kan tawh te hi a tawngtute, a tak ngei a tawngtute tawngkam kan ngaihthlak danin an lo ti ve ngei a, amarawh chu tun hnuah an kalpui tawh em emin a lang lo va. Tin, heng kan sipei tena khawthlir mi leh sa te an vel a, an vua tih pawh kha tukin zingah tam tak sawi tur ka hre hran lo nan amarawh chu Tun hma thil thleng ang te kha tunah an rawn pharh thawh niin ka lo hria a, ka hre sual em aw ka hre lo va. Tun boruak angah khatiang kha thil thleng a awm em em lo vang. Amaherawhchu tun hnaite thil thlenga ka lo hriat ve danah anmahni khaw lam nena kan inbiaknaah pawh a Pu Eng Hruaia duty naah rawn pal tlang a. An lo ko a, ding duh lo va, kut tlem azawng chu an lo thlak a ni awm e. Chungte chu kan thil hriat a ni a, tin, Khawthlir khua nikum lampang tawh kan buaina te, Zokhawthar a awm Khawthlir khua an ni tih pawh keini pawn kan lo hre lem lo va, kan sipai te helamah Thiamna tak tuara an lo velh chungchangah khang inkut thlakna te thil a lo thleng a. Mihring kan ni a, kan naute kan sipei te pawh lehlam lehlamin mi fel famkim tumah an awm lo a ni. Tlangval te, tleirawl te an ni a, zu hmunah te ruih Kan inkawm ho naah te tawngkam inbah suala kut inthlak te pawh tam tak a thleng a ni. Khawthlir khua chauh ni lovin Tiauah te rih khawdarah te hmun dang dangah kan sipei te pawh hi chet pelhna te an nei a, a khawchhung mipui te nena intihbuaia kut han inthlak bawrh bawrh te pawh hi kan tawng fo a ni. Chungah chuan a zual ko zawng ni lovin thu tha zawngin remna te kan siam mai thin a. Ngaihdam indil tawn a tulna laiah ngaihdam kan indil tawn thin a ni tih kha tukin zingah kan sawi tel duh bawk a ni. Tin, tun tum kan boruakah hian hrehawm kan ti vek a, tute pawh hian heng thil hi thleng lo se tih hi kan duhthusam vek a ni. Tunah hian A tha lo ber han tawk ta ila, thil tha lo ber han tawk han suang tuah mai mai pawh hian thil rapthlak tak a ni a. Tunah kut silai te ti puakin nunna chan te hi pakhat lo awm palh hlauh ila, lehlam lehlam hian kan tana a pawi tur zia hi tute pawn kan hre vek a, mi a ber pawn kan chhut thiam vek a ni. Pakhat a lo thih tawh chuan kan intitlawm la tawn vek ang a. A zawh hma loh hi tute pawh kan kal vek dawn a ni. Chu chu kan thil tawn tur a ni a. Mi tam takin heng hi a ram chhunga awmte hi chuan tawngkam pawh hi kan hmang na lem loin ka hria a. Ram pawn leh hmun hla tak atanga awmte hianin buaina hi tawk sela, inkap bur bur sela, nunna te hi insuat sela, thisen tam tak hi luang sela tih hi kan duhthusam ni te hian ka hre thin a. Kan tawngkam te, kan tawngkam chhuak te leh kan comment na ang chi han en hian tawngkam rapthlak tak tak, duhawm lo tak tak hi kan hmang thin a. Hei hi sim tlang ila, hei hian a ken tel tur leh rah a chhuah tur chu tute pawn kan hria a ni. Chu ai chuan heng kan hmalakna zawnah hian inpuih ngai awm leh inpui tawn thiam ila, zalenna kan sual a, tunah michinah Pu Zauan a sawi tak ang khan he Hualngo ram kan din hi a hlawhtling dawn nge tling dawn lo tih pawh tumahin kan la hre lo. Zalenna famkim kan chan hnuah Pathianin a kan tana a ruat hruaitu tha te, mifing tak tak te kan la nei leh dawn a, chung hoina an rel tur thir a ni a, amaherawh chu beiseina sang takin michina kan sawi tawh ang khan a ram hmawra cheng kan ni a, awm kan ni a, hamthatna leh sorkar tanpuina ang chi te kan dawn kan chan khat em avang hian he rambuai den chen hian he Hualngo ram hi lo ding chhuak ve sela, miuh ne angin lo awm ve sela. Kan beisei leh kan duh thil te duh duh huna Falam thleng thlenga kal ngai lova duh duh huna helai hmuna chin fel theih nih beisei a, hei hi sual kan ni tih hi kan rilru a awm sela. Engpawh ni se khawthlir nen kan boruak chungchangah, chhiat that chungchangah pawh ni se in tuarpuia, inlawmpui, inlawmpuia, inkalpawh reng kan ni tih hi vawiinniah ah kan rilru ah awm reng sela. Chhiat kan tawk a, kal loin kan awm thei chuang lo. Chungah pawh a duty te ho hnenah indil sak te khang ang thleng thleng khan a ngai ta a ni a. Engpawh ni se kan boruak hi zangkhai tak leh felfai taka awm hi a nghahhlelh awm em em mai a. Tute mah hi indo zawng leh a tha ber thleng thir hi tuman phal lo ila. He kan ram hi buai sela, he tuna kan in epna hi lo zual chho sela, thihna te thisen hial luang sela, tumah a ram chhungah kan awm ngam dawn chuang lo a ni. Kha kha kan tawrh vek tur a ni. Harsa tak maiin mi ramah mahni in leh lo te tlansanin kan awm a ngai vek dawn a ni. Silai muleng kar leh thisen luanna ramah tumah kan awm peih chuang lo vang. A ruk te tein kan inphil zeuh zeuh ang a, a tuartu tur chu helaia a hmuna ram, a hmun rama cheng te vek hi kan ni tho tho dawn a ni. Chung thil te chu kan rilruah awm sela, media lam atang pawh ni sela, comment atang pawn ni sela, a tha zawnga thusawi hi a theihna chen tam tak awm a ni. Infuihpawrh a, a chhe zawng leh a tha lo zawnga thu sawi sawi ai hi chuan Rem tak mai a kan awm theihna tur leh he Hualngo ram a lo din chhuah theihna tur pawh hian anni pawhin an tana a pawina pakhat mah keimah hmuh danin a awm chuang lo. Hei hi theihtawpin min rawn tanpui ve sela, keini pawhin an hnathawhna, an hmalakna kawng tin rengah kan theihna kawng kawngah inpui tawn zawk ila, chu chuan rah tha a chhuah anga kan tana thil tha tur zawk niin ka hmu ve a, nia zawhna tak kha khawthlir nena kan boruak a ni a, media leh kawng hrang hrangah kan lo hmu tawh a, han sawi chiam tur pawh a awm lo, a tawngtute leh a taka tawngtuten interview an nei vek tawh a, tin interview duh lo tam tak pawh an awm a, amaherawh chu rawngbawltute thlenga khang an thil lo tawn te tha an tih loh thu leh tha taka kal tura kan duh thu te hi a hmunah chuan kan sawi tam ber a ni tih kha tukin zingah report kan pek theih leh kan sawi theih ni leh mai sela ka lawm e.